thathu kan ngai thlale anga hei tun lai chu khuate a thalo em mai box sia chuwang chuan birbala thon thu hi ngai thaleila ngai dante soikhom le liam liamila nuam ber main ka hria aza somli pahnih na kan thleng der tawh mai a top na kha kala soilo aza som sari le ti thleng chaw awm awangin a top tret to ka ti thin kha in hre thiamin ka ring aza somli pahnih na kan lo ngai thla ang lan dan dik tak ti ani poisa puk tir thin tu hi Delhi khopuya hian a chenga mitam takin a hnen atang hian poisa an puk thina ma se ani chu a phakar em maya mitam tak chu a bum to thina mi re theite poisa lak sak chu nuam ati zo tak mai ani le ngala chutiang mi chu ni ma sela alan dana rengot chuan mingil nei le thinlung thatak hi a ang hle bokani maktak mai hian mit khap kar lova a hmelom dan te chu maktak maya thak zung dan te hi a thiam hle mai boka ni kha chu lemjek thiam hi hne la chuan a lo kala poisa puk tir tu chuan a lem chu ziak turin a lo tia ama ang che a zia thei chuan cheng sang khat pek atiama ni engemoti hnuwa chuan lemjek tu chuan poisa puk tir tu lem chu lian taka a zia a chei hnu chuan a ron keng ta ma se poisa puk tir tu chuan a lem chu a han en deuh hnu chuan a hmelan dan chu atidang lama hnena chuan engting nge hetianga chet takai zia thei zoka min ang ve deuh hlek chaw ani hi ati tamaya chuti pa chuan ati swal dalai awm ang chu hmun engemaw zat a ko hmu boka lemziak tu po chuan a lemzia le chu poisa puk tir tu hmel chu a han en kopa adik chia mai poisa puk tir tu hmel chu a lo danglam ang reng hle mai hi a lo nia lungai tak chung chuan a lemzia chu a hon le ta poisa puk tir tu hmel ang che chu zia atum ta ni thum na chuan a ziak zo le a ma se poisa puk tir tu chuan a hmel chu a lo ti dang lam le a chuti pa chuan a zia swal na lai te chu a lo kok le zut maya lemziak tu chu a hril hain a lungai le hle maya chu poisa puk tir tu fin kherek zia chu a hriat mai tlat mai si ani checker kurro chu pa lem chu voi khat dang ziak le tur chuan a thuwa a tan le ta chutiang chuan voi nga lai mai thil a thlenga a voi nga na chuan lemziak tu chuan poisa puk tir tu lem chu moi em mai hian a ziaka ma se poisa puk tir tu chu alema chuan lung oi tok lova chuta zet chuan lemziak tu chuan poisa puk tir tu chu aning tak zep to a thin arim tok taboka poisa puk tir tu hne na chuan poisa pu chu peto mai turina tita ma se ni chuan ka hmel ang che hi iziak lo ani chuan naya khat po ka pelowang che alo ti ve me maya a swal ve ro khop mai ha pa hi chu chete win ziak sela kanaw hian mi lema ziak thena an hmel hi ang si chesi hian a ziak thena angei deuh phei chu sawa ang hian a taksa sia thinga fuk tir vung thena an thin rim deuh si an thin rim ngam che box si lo kan nui vak thena ni heta hian naya khat po ka pelowang che ti hi naya ti te hi in lo hre lo te in lo om takin cheng khat hi naya hlir za belkhom hi cheng khat atling ta duli chu naya somnga siki chu naya somni panga tiang khan a then chuanin man lai chuan dere po ka nei lo an ti thena hetai chuan naya khat po ka pelowang che alo ti ni chu lemziak thiam khongai thlak tak mai chuan lungai tak mai hian a lemzia zong te chu la in ina chuan a hota a chunga thil thleng te chu a thian te a hril boka a thian te chuan emperor hne la kala thaberang an lo tia ani po chuan rematia emperor hne la chuan a puina beisein a kalta ni emperor chuan poisa puk tir tu chu a ko ta ngala lemziak tu po chu a lemzia zong te ne chuan a om ve boka poisa puk tir tu lo thlen chuan emperor chuan eng thil chiang nge thleng ti chu a lo zota poisa puk tir tu chuan ka lemziak turin ka tia ma se thatakin pakhat po aziak theilova azia pakhat po in min anglo ani ti en a changa emperor po chuan chu poisa puk tir tu fin phakar zia chu a lo man thiam bik lova ti chuan chu thu boi chu birbal hne na chuan a hlan chhawng ta
birbal chuan an thu poi chu uluk takin alo ngai thla a reilo te a chuan poisa puk tir tu fin kherek tan le a bum kwal vel dan chu a man thiam ta a hmel lan dan chu rang tak takin a thlak theia chuwang chuan lemziak tu pa chu ati boi zo ani ti chu a hre thiam ta ni birbal hi chu tha hle mai mi hoi hera tang then thil hi man zung zung bika chu mai ni lovin birbal chuan chu poisa puk tir tu chuan mi re thei te chunga har satna a siam thin ti thu te a hriat bel zel boka lemziak tu chu kowa a hnena chuan ente voina hian poisa puk tir tu hmel ang chia chia hi izia thei chuan lomani dong ang atia chumi zo chuan a ho tir ta a hnuah chuan empire hnena birbal chuan thil om dan zong zong chu a hrila empire chuan mak ati hle maya lemziak tu khan court a chhuasan hnu khan birbal chuan gat te atira a ko le tir le a beise nak nei tak chuan lemziak tu chu lo kira birbal chuan ni thum hnuah bazar atangin darthlalang lian tak i leidon nia i darthlalang leitur chu alian hle turaniang poisa puk tir tu in apuma ain en theina turin chuan a hnena chuan vakalla alem dik tak chu en turin i vati don ania chutiang chuan chuti lai taka hmel chu ain hmu thei mai don ani eng ang poina hmel chu thak vel ma sela darthlalang a chuan ain ti danglam dan anga piang chuan a lang mai dona ma se a hmel ang che a hmu hnu po kudruaka ala om tir fo che ni chuan kota hian i local le donia chuti huna chuan engemaw chu khati sak don che nia atita lemziak tu chu alom hle maya birbal chu a fingin a fel hle ni ti a hriat chuan makpo ati hle zoka ti chuan in lama ho ve ta a ningaw ti hnuah chuan darthlalang lian tak nen chuan poisa puk tir tu hnena chuan a kal ta a chuta darthlalang chu hmu tirin a hnena chuan kapu ente ilem chu ka thiam thei to pin ka ziak to e avatia poisa puk tir tu in alo hmu chuan hei hi chu darthlalang ania kalem chu min hmu tir ta che alo tia lemziak tu chuan hei hi ilem dik tak chu ni lom kapu ti in a changa chu sumdong pa chuan chu tianga a ron ti vel dan chu birbal rem ruat aniang ti a ring thei ngal maya boina a nei bel zel lo chuan lo nan chuan chu lemziak tu chu poisa pek mai tha ang ti po a hre thiam ngala ti chuan lemziak tu pa chu cheng sang khat a pe a kal tir ta a chutia poisa don tak hnu chuan lemziak tu pa chu empire hnena chuan a kala poisa puk tir tu chuan a topa chuan ka lemzia chu lo poma ka hna thaw mana poisa pomin peta e ti in avashila ti chuan hlim takin a hota a empire po birbala fin na wang chuan alom hle mai ni hetiang pa hi ka tong lo ka van van nei bik tak em le aza somli pathum na ram hnuai som nga ti kan ngai thlang hi ke ni mizorama om te tan hi chon poimo don len ka sia empire akbar chu ram chhuah vel nuam ti tak mai mi hi ania voitam tak chu birbal hian a kalpui thin boka ma se atuina a hobby ani wang chuan aram chung ram hnoi te chu an ruak zo ta thingle hnim mai ba ka ram sa te po an chereu ta hle maya chutia ang a hmu chuan birbal chu alung ngai hle maya ma se langsar takin alung li lo na chu alan tir thei bok si lo a topa chuan humram chang a hmu ta ni hei kan tui khur te po tun tlai kho hnuah ti mai ang hum halna chang te kan han hret chowa lom hle a thingle mau ran sa te nungcha sawa te hrim hrim hum hal hi an poimo em ema hei hi birbala te hun lai po hian alo thleng ve ngei chu ani voi kha chu empire le birbal te chu sapel turin an chuak le ta a an chhuan da lama chuan chimbuk rual ni te hi an hmuwa ring tak tak hian an ram hlut maya empire chuan birbal an sawa te tong a hre thei an ti chu alo hria a ti chuan birbal hnena chuan birbal chimbuk te chuan engen soya ti in azota birbal chuan your majesty in na chungchang an soi ni chu ading lamak thu khi monu pa ania ale lama mi khi ami pa jok pa di ve thunga mo nei tu pa jok khian dawri tan ram ruak somnga phuta monu pa khian relo te aram ruak somnga mai ni lo somruk apek thei tur thu a hrilani khi atia empire chuan
ani eng thil dang nge an soya ti na zot le a birbal chuan mo nei tu pa khian a soi le chu tuna ramruak somnga po om si lova engti nge ni reilo te somruk chu a om thei anga ti ina zota mo nu pa khian mang ang lo tura shilin emperor hian sapela chua hi nuam ati thei lutuka reilo te arang takin ram hnuai chunga mi te ho hi atiral zo mai dona chu wang chuan ni reilo te ram hnuai hmun engemaw zat chu ruak le mai dona ramsa le sawa ten an ro san vek trep to a chu wang chuan ram ruak somruk nei chu a har salo tapang ati ni chu atia emperin chu thu han thria chuan birbala soi tum tak chu aman thiam ta ngala chu mini tang chuan tulova ran satha mai chu mai a chin thin chu a ban san ta ni thahle mai ergante lai nge ni kha ulbun te ne na ramwa tluk te po hi ban san hi a thakop in karing an sa ti tham tak tak ni mang hle lo te kan han kap le bar mai thin hi chun khongai thlak thei khop mai aza somli palina kan lo thleng le ta thupuan ti kan ngai thlang birbal chu emperor vo bik le ngainat bik ani awang chuan court ami te chuan an thik thei hle maya voi kha chu court a hnathok muslim mi hian birbala lalna te chu angai theilo ta hle maya ti chuan le kha hian birbala chanchin za thlak tak tak te chu ziaka bazara mi tamna lai tura chuan atar ta huai sarve khop mai chumi wang chuan khopui chunga chuan boina chuaka chu thu chu mei al ang men adar chak na sa mei sia birbal po chuan lo hre ta ama nge po chu chulai hmuna chuan thu in ziak chu chiar turin akal ve ta hiala chu tianga thu za thlak tak tak mai in ziak han hu chuan mak ati hle maya ama ertuin chu tiang tak maya a han ziak chu angam hle hian a hre boka chuta a chia hlo hne na chuan lekhatar chu la thla a ai hniama tar thale turin atia chutiang chuan mi tam zokin an chiar thei don ani chuta a chia hlo hne na chuan delhi a cheng zong zong te u voina tang hian kan inkara in rem siamna a omang indu dan danin khosa ula keini po kan du dan danin kan khosa ang chutiang a chuan enge phal nia enge phal lo ti le enge dika enge diklo ti chu hriat kher po ngai lowang indu du chu tiula keini point kan du du te chu kan hremang ti chu ponghal turin atita ni chu thu chu mi ten an lo hriat chuan an lungai ta hle maya delhi chunga chuan hlona a thleng ani ber mai a topa phei chuan thilrap thlak tak lo thleng tur an han ngei to chuan ni thein an hrelowa an mani thu ngei chuan lekha intar chu an pot thlata a ni kha chu birbal le emperor chu an ti duna ma se eng thil ma chu tui takin an soi dun theilowa a ma thil thleng wang kha ani te porin om hial ani emperor chuan birbal chu alo upat ve tak wangin a fin na le rem hriat na te chuan tlemina kal a kian san ni hian a hreta a ti chuan ngei omang reng tak hian birbal alan dan chuan i kuma tam tiala i fin na le rem hriat na te hian an kian san tial chenin a lang atia birbal chuan an ti akal tuang theilo ema chu wang chuan emperor in chu tiang chuan a soi ti a hre thiam hal maya rang tak hian your majesty ka fin na te chu kalua lom om ka taksa ni lovin ti in a chang ngal var mai li chu le ka soi zia lang hianin lo ning lo ula ki pon ka ning bik lowa ka soi zia kha ka ron soi le don ani ka channel te min lo subscribe tu te zong chunga han lom thu ka soya chuanin in lo la subscribe lo ani phei chuan min lo subscribe sak vek bokula chu tiang tur chuan ka ron som chewa ka channel a hian thon thu huang ani na angin thon thu chi hrang a oma no pang ngei thlak chi te thalai ngei thlak chi te upalam ngei thlak chi te a chi hrang a oma i chuanin min lo like sak ula min lo share saka min lo soi puan sak dar sak turin ka ron som chewa chuanin comment mol mai kha in ron da thin bokanga ka ron chang ze langa i du thu sam phei chuan han thu khom tel han soi velila chak oma a thei mai box si lowa
chuan birbal la hi hei a tawp tep tawh bei sia kan ui viau a ni chuan birbal a thawng thu hi phuah ve thruai mai la chhiar chhun zawm zeli la tawp thei lo se chu tuh thu sam a ni a phuah thei te nawm phei chuan han sawi ula an lo chhiar zel anga hlim awm ve dawn hrim hrim tih kha kan sawi tel bawk a ni chu le a za sawmli pangana kan thleng ta lelfa pathian tih ani ve thung lalnu chanchin te kan ngai thla ve zeu zeu thin a lelfa pa chanchin hi kan voi khat na tur niin ka hria voi khat chu lelfa pa hian kawta thawk fapa chu thianah a siama zawi nan in kawm ngei ta tial tial mai a reilo te ah chuan in zui chawt ani ta bera khawi hmunah pawh ni se an kal dun zela a hranga reilo te awm pawh an thei tamang lova chu emperor chuan a duh lo hle mai a kawta thawk fapa ve mai nena lelfa pa an in kawm reng mai chu a in hmeh lo ani chu lova ami kom thin chu fel vak lo le ngala anung chang chu a rawng ru riawa tawngkam mawi lo tak tak hman mai te hi a ching hle mai bawk a chu tiang awang te chuan emperor chuan a fapa nena an in kawm reng chu tha a ti lo na sa mai a mahse a fapa hnena han hrilh dawt la chu a thei bawk si lo hetah hian he thawng thu hi kan sawi zuai lawk anga nu le patam tak hianin i thian pa hi kawm su i thian nu hi kawm su a hruai su a lang che ti ang chi deuh kan han ang chi deuh hi a awm thin a nu le pa te hian mi fate kan faten an kawm kha tha lo ti riau na te kan nei thina hanin hrilh dawt hi chuan naupang hian an lo ngai thla tha duh vak lem lo a i tuna birbala style tur hi tha dawn riau hian ka hria idea tha deuh i in lo nei thei nan he thawng thu hi chu tha riau dawn ka hria ngun deuh khan lo ngai thlang cheu a tawpah chuan birbala tanpuina lak mai chu tha in a hreta ni lalpa meu pawhin a fapa hnena hepai chu kawm chu han tih te dawt kha chu a ti bik lo ani maw fing deuhin a che ve tho ni hi emperor pawh hi tichuan birbal chuan maharaj lungai duh reng reng su engkim ka lo chin fel vek mai ang reilo te a lel fapa chuan courtier fapa chu a biak pawh a be tawh lowang chu i lo hmu mai ang tih in a thla muan ngala a tukah chuan in thian dun te chu an lo infiam dun na sa mai a chulaiah chuan birbal chu a va kala courtier fapa chu lel fapa lak atang chuan a ko hrang dewa chutah a bengah thil hrilh ru ni awm tak hian a han kun hniam a chutiang chuan engemaw chen chu awma chumi hnuah chuan a kal san leh ta a chutia kal dawn pah chuan chu nau lam chu hawiin ring tak mai hian ente tuna ka thil hrilh che kha hre reng che aw a ti a kal bo ta a chu nau chu infiam chhun zawm leh mai a lel fapa chuan enge birbal khan a hrilh che a tih in a zawt ta a chu nau chuan engmah min hrilh lo tih in a chhang mai a lel fapa chuan engti nge chu nih thei ang keimah ngei ni beng bula hrilh ru lai che kha ka hmu si che a dawt min hrilh ani hi tih in a thin a rim ta hle mai a chu nau chuan dilo thian pa ka tiam a che engmah min hrilh lo tak tak a lawm tih in lel fapa chu hmin ngei tum chuan a tang ve hle a mahse lel fapa chuan a awi sak duh bawk si lo thinrim em mai hian a ke per tawn tawn a lal in lamah chuan a kal san ta daih mai a courtier fapa pawh chuan nuam lo a ti hle mai a lel fapa in a rin duh lo wang pawh chuan a thin a rim bawk a ani pawh chu an in lamah a haw ve leh ta ni chu thil thlen atang chuan tuman an pahnih in an hmu dun leh ngai ta reng reng lo ani tha hle mai birbal a fin na hi chu aw a hran pain in kawm su tih ngai mek lo in ti khan a then hrang hmak thei mai ni awle tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phut rawh se tawp ta